kum sang khazakua somli paruk ni in zanlaya anu pakhat le afanu chu tui takin an mu bora ruapo asur na sa hle pa ber chuan tuize ma thom a hriat awangin kol phezor zorkara chuan laltrin nen a chuaka tuizem chu hongin alu thla chuta orol ring tak choin a tre chiama aron bak chuak le tur chu engemaw hian a ke ron potin alu thale ta dei mai kum sang khazakua somsari pariat aron in her chuaka ben le jules tenu pa chuan sumlama harsatna antoka ranvur chi anzor te po chu an thal theilo dor siam na na lon an lak ru reng an ngai mai ba ka an fanu reya enkol an ngai bok nen an ril ru a ha tak zet ani chuti lai chuan dan themi amos aron lang hlola benanu boral ta thiampa ani thu asoi amos chuan benanu linda chanchin chu soi chhun zomin Oregon tuipui kama ramzau tak alo nei renga chulai mun chu Hobbit Bay ni in Linda hian alo hril ngai lo ane chu mai ba ka apa le a u nau nu thina dot a hril boka accident awanga thinia Linda in a hril thin chu thudik lo ni in amos chuan chanchem buhlui to tak a entira tuipui kama an cheng la in an botak dei thu alo in ziak anu chu boral to ma se benero alungoi theilo Jules Swan inuka hun reitak damdo ina enkol ania aril ru aboi thin ti iriat vek kha ti in alo tong thamuan sumlama harsatna antok mek boknen bente chung kwa chuan anu ro chun ram tuipui kam om na lam chu an pana antum dan chuan ram chu to taka hral thei anin beisai ane an thlen nu chuan in chu nimin alo bo khat veka kongkhar chu apothong ta in chu hluin cheviau to ma se tuipui kam moi tak thete heu na muna om ania bente nu pa po an phur ve hle mai anin kota chuan tuizem muin ben chuan a honga a chunga chuan alu thlazui a chung chu alo top a laltrin hlui to tak a mu nu chuan a chuak le ralna tur an mu ma an chengri na tur in chu antifaya tukver pakhat chu hon theilo tura pereka kilbe tlat ani ben chuan misual an lu theilo nana anti ani aringa tukver chu pon lama hamna nu ma aom ti reng an thelo in chu tifai chun zomin Jules chuan an omna Hobbit Bay chanchin in ziana amu chuak nuala helai muna mi engemaw zat an bo to thu te alo in ziaka benapa Alex le awunau nu Rosie te bodan report an hotel bok amo soyang khan accident wanga thi ni lovin an bo thu alo in ziak lang khiawa tun thleng hian an ruang mu alani lova chu mai ba ka anu Linda chu rin hlel kai ber ani ti chanchin buhlui pakhata an ziak bok bena chung te chanchin an soi mol lai chuan tukver running car thuain an phujiang hle thlichem wang ani ti an riat chuan an nui dun le a heti lai hian an riat mia lovin pona tuemo hian alo en thareng ani amuthil main Julsin a mu chua Linda dairy an chiara kumsang khazakua somli paruka Hobbit Bay an thlentir chuan an hlim hle a Linda hian ben hi apai mek bok apa election tuizem fitza thuk asa a ma se ruwa tam tak surzana tuizema alut chu abo hlena atuk zinga Linda chuan police nena a report ve nge ya ma se ni thumral nu poin an zong mu theilo chu zong chu diary atanga an riat thei ania phek dang zong chu aum tolo ben chuan apa Alex le au Rosie te bodan chu a rethiam lo hle a anuin an chanchin diktak a soilo chan a rebok silo an fanu reya muhil chuan ramsaram thom niom tak hria in athang hara carpet uluk taka aen lai chuan aron pong deta a hlaulutuk chu anu tamut na lam apan hal Jules nena athil mu le hriat a hril nu chuan anen fiang hala engma an mu ve bok silo atuka chuan nu berin eirong bol atuma tepa tui chu a ho thei reng lo ben chu hrilin tuizema khan alut tha tui her hona azuk muhlau
ma se a flashlight atitla pala har sa takin a char le thei ram chuta abul loka chuan ramsa thito troi a hmu a la chuakin Jules a en tir chuan mak an ti hle a tuile khomuala cheng thin ani Jules chuan a ring ramsa mak le danglam tak chu leinuaya om thin ani don hi tiin ben chuan rap deuma se annu eroin zirchian atan kolthat adu thung heti la hian an fanur ya kha pona chuakin tuijem kha abi dek deka achunga ramsa om chuan reya rim chu alo hra thei tlat mai a hmu vele me chanau pang chu thlabarin a tre chiama anu le pa chu rontlan chuakin ben chuan hlautur engma aum lo ram hnuaya om kan ni a ramsa aum ve bokang chu ti in atong thlamwa chuti lai chuan real estate agent Merial aron lang hlola amos rontir ni in an ram hral na zon saktu ani nge nge ram chu en kwalin an rin ain alo zau hle a Merial chuan man lai chan chin thrilin kumsang khas jasari khan helaya hian lir na satakin alo hing to a chu chuan tuilian rap thlak tak tsunami asiam pha bok tuya ram salian tak tak khomwala an ron chua pha a kumza tam tak po ral to ma se an hule thin ni in asoi Merial chuan an hlau thong ani ti bente nu pa mel atang chuan thra thiamin thon thu mai mai ani chu atile deya thulo mom lam a hril le ngal lekha entirin an ram leitu tur a hmu sak to thu le leingal adu ti a hrila chu mai ba ka an chiar ai to dein lei a in huam bok ani bente nu pa chu an lom hle a an in fop ngal vong zana Merial chu a ho a thuiwak lo atlan nu chuan motor athideu thut en fiatuma kara tanga achuk chu ramsa chak tak hian aron pot thlutopa ram hnuai lama nukin Merial na tuara mang ang chu atre na sa hle Julesin atre thom chu hriain a har zoka flashlight nen chuk thlain an hoi kwal vela an tukver awachun lai chuan ramsa pona kal amutlat mai Jules chu hlauna namen lovin aron mana ben po ron chuk thlave in tukver ta chu anen thuaka engma hmutur aom silo annu chu tong thlamwanin engpo hmula reilotea in hi kan thalwang do na lom hlautur aom lo ate atuk zinga benan tepa tui an her ho chuan alo dum veka tuijem bok kha ave en fiale alu thak nu chuan achung chu arim che ema tui alik na sa hle ram sathi aron lang hlola Jules nena chuan ram saruang chu la chuakin hei hi nizana I mu chu aninge yang atia puan them tuijema achara chuan thi alo ombok Julesin thalaka bena u rozi I thinen aen duna ama tangne alo ni reng mai tuijem le au te thina chuan in kung kaina anei anring ta ane anthil mu te police ne na report turin a in khal chuaka konga Merial motor khan alo dang ama aum lo bok nen ben ngai thalo chu ram hnuaya aluta chuta Merial ruang ram sa ei bang thi hnuanga om chu awa hmuwa a motora tlan let vatin radio mangin police a khol ngal chuta nuber ina om chuan chuata tuitling alo mu chuaka tuitling chu chui zelin pindan pakhat in kal tlata chuan a hruai thlenga drawara chabi muin a honga room chunga an lu chuan Linda diary an chiar mabak kha alo om kumsom thum chuang liam ta thil thleng an thria chua theilo kha alo in ziak veka chuta kongkhar aronin khar bur mai hon atum chuan a thei reng lova living room a ram sa thom a ria a fanu angai tu em awangin ventilation atangin a chuaka reya chu himdam takin room a alo om hlau mai ben chuan chanchin duom lo tak aron hon zuya Merial thi thu kha soin Jules amang ang to hle diary room a hmu chuaka en tirve a Alex le Rosie te kha helai hmuna nge hian tha an ni atibok Alex bo nu khan Linda le Rosie te chu
ramsa rap thlak takin alo beya afanu rozi chanchuak thei ani lo ti hriain raipua lo chung chuan Linda chu alo tlan che thei ram ani Jules chuan he ina cheng phal lo tu ramsal ho om tak helai hmuna hian awom ani ati a ben poin helai hmun chungchang anuin a soi chuangai lo chan a hre chuak war wara afapa himnan helai hmuna hian kal lo se ati ani Jules chuan an thomno apek ngal sok soka ben ero pona chuakin police ron kal le kal lo aveena heti lai hian police officer pakhat chu Merial thina khan aron thleng ve chi a en fia thuak nu chuan silai la turin motora alet le ramsa hlo om tak chuan aron pan hnai thema he ramsa hiam police muthei lo ma se athom ero a hre thei ani police su abo thlutopa se atum chuan loka blade vein ram hnuai lama atlan che thei ram leina la atol thluzuya ramsa hlo om cho ani taringot mai ben ron thlengin officer chu ram hnuai lama ramsa khan alo hnukluta manmo taka tlan letin in chunga an lut chu kongkhar akal ngala Jules nena chuan a thil mu te kha a hril zung ramsa chuan no tam tak apai aringa Jules in helai mun hi chuasan watang an ti chuan ben chuan tuna ri chuan pona chua a hlawom lutuk tin alo chang ben hian ruaman na alo nei khiau to a anin bulloka buk te a chuan kalin thingnoi le gas mang chuan ramsa kha tha atum ane manmo takin manrua te chu ala zunga tuize ma khan alut thaleta a thleng thachia chu tuya chuan officer ruang kha aron langa ramsamit del hlawom zet chuan bena thom alo ngai thlakara ben chu thom dim taka chein tuizem topa tanela chuan thingnoi le gas kha ada a halpuak ta dur mai ma se ramsa kha alo ladam renga bena thom hria in aron se ngal chat bena natuar mang ang auri chu inatangin Julesin alo hretheya chantura tlan chua an tumnak chuan kongkhar ramsadangin aron suribur burmai bungromanga kongkhar dan atum chuan aron titlua afanureya ramsadangin tukver atangin aron lapot chuak zui hliam na tak tuarin tuizem atang khan ben aron wak chuaka afanu ramsa in apulut lai chu mureng ma se chanturin chakna anei to ngang lo Jules kha ramsa pakhatin se alo tum meka anim bo chil lai chuan ramsa te chuan thil eng an hlauti a mu chuak ben chu in chunga apot lut le te a ramsa te chu machon atum ta ane mecher nen chuan tuize ma khan alut ve a banga mecher chu dain ramsa chuan aron beizuya thirzuma a hol rep nu chuan pakhat chu athat thei ram chumi nu chuan tanela khan alut pheili a reya chu a chan chuak ta ane an pia loka ramsadang an ron ram huma reya hnena chuan tuizem chu chuasan turin a hril ama in kalna tur a hrebok silo ramsatam takin Jules tenufa chu an ron hual zuya chuta gas chu tialin a phu kwal popa chu vele reya chu pomin tuizem atang chuan an chuak thei rama ramsa lo zui tu chu a khan han ngal motor omna ruain reya chu kara lo om tlat turatin ina atlan letle apasal thiam tuar chu akwa chuak le ngala reya kha ramsa pakhatin se tumin alo hel le mek ane anu le pa amu rualin atlan chuaka officer motora khan an lut zui atlan chu amain ramsa chu an hnung loka aron dinga arum na sa hle chuta officer silai chu ron lek chuakin ramsa lu chu akap dar veka atopa chuan hobbit bay chu an chhuasan theita ane